Mu na le hriat na min petu kan pathian hnena kan za in lom thu isoyang u. Asin in tran na chuan BTTS kan chang tu pa ber sawian lo langa dodi level thing to in Flame Emperor tia hriat ani apu master yaw chen nen chess game chi khat an khel mek ani helai an omna hmun hi sawenan dochi continent achu san hnuwa ramro puizo the great thousand wall athen hnuwa asiam endless fire domain ani ole tuna chuan the great ruler season 2 episode 1 hi abul tannan han thir ho donira episode 1 na hi episode songa pathumna ti ani bokani he series a hian mithare ni chuan season 1 event ma support donia ka channel playlist a hian a ome ti chuan sawen le master yaw chen ten game an khelai chuan master yaw chen chuan sawen hian thil engemo angai to ti a hmuwa thilpoi mo tak soi adu wangin sawenan asom ni in a hria sawian chuan tun hnaya loklan te chuan harsat na lian tak an tok ti a hriat thu a soya an mani tran puya du ani loklan chu kan chang tunu ber loli te klan kha ani yaw chen chuan the great thousand wala hian ancient clan panga gold clan pali le clan thil te theidang tam tak an om ti a soi fia eng clan po in chan tam tak awangin buan an tok thei ani nam then khat phei chu an hmel ma ten an nuai chimit vek thei bok lua gold clan le su gold clan te hi kumsang chuang chet an in bei to a eng tika emo pakhat jok jok chu an la tlom ngei don ani gold clan pakhat a lu thia ani chuan nam chak tak tak tam tak an lo chuak anga in ton na sa jok a chuak zui anga ti a sawian hian lua clan hi puya duwa a chan chu great thousand wala thlentit khan luatian sen lua clan ancestor chuan alo puyani sawian chuan master yaw chen hne na thuron adila ma se yaw chen chuan tuna sawian din hmuna wang hian ama inrol hi arem lo len in angai ma se thutluk na chu ama siam tur ani ti a hrila sawian hi the great thousand wala hian Flame Emperor tia hriat lar ni in a hming thang hlea a level po hi level sang ber dot tu the great ruler hnuai chia saint great heavenly sovereign lead station ni to ani sawian hian a master soitum chu a hre thiam hle luaklan chu engtin mo tak pui chu atumani chumi hnuah chuan asin chu Mu Chen luali le zirlai dangte omna academia ain thak ta ani tuna chuan season 1 a an hmel lan da nen adang lam hlea Mu Chen le luali te po an hmel tha to hle chen mu le mu feng yang te po an ompokani lo man ro pui takin lo man dong tu tur a nga awangin zirlai te chu an phur hle he inel na hi history a harsa ber turnia soyani sky ranking heavenly ranking lisa an ranking din hun po he hian a hril don ani reilote academy hruai tu te chu port la tangin an ron chuaka zirlai zongjong in za takin chibayan lo buk ani in elna tel tur zongjong an kim vek to awangin tuna chuan spiritual enlightenment don theinan hunrem chang an nei ta a hunting competition chu ain tran don ta ani academy elder chuan zirlai te chu academy ro puina hum him turin a hrila he inti siang result hian top 5 academy zinga eng academy nge chung number ti arelang in elna nung bera khan an academy chu a hnoi bera an oma academy ro pui panga zinga an hmun an hum him theile theilo chu zirlai te chunga ain ngat vekani zirlai then khat chuan hnen an chang nge yang ti an ring tlata ma se an academy a hian zirlai genius tia soitur an nei ri lawani academy dangero chuan genius tam tak an nei thum tunhaya zirlai thiam tak tak chher chuak ma se an zinga then khat chu an hmel malian ber demon palace in an thatna sa hle ani chu thilrap thlak tak chu thlengai lo se chuan academy hi he inti siak na hen achung bera an om thenge yang he academy hi kumsang tam tak alo om to a harsna tam tak an paltang to bok zirlai te chuan eng ang harsna po ma chon ngai se an hlau ngai lovanga academy ro puina an hum hi mangti an soi sap sapa chuti lai chun academy veng tu lord beming long kun chuan hunting wara result ro pui tak nei piang te hne na spiritual enlightenment lo man chu mimal takin pek atiamani loli chuan
Hello man hi spiritual lena an omlaya an inti siak na loman ain aro puisok ni inangaya achan chu Lord Beiming Longkun hne na tanga dareka lo chuak ani wangani Mu Chen po hian he hunrem chang hi ahman tangkai angai ti hrachiang hle spiritual enlightenment adong ani chuan achakna na chatakin apung hal theidon ani ma se Mu Chen chau hi spiritual enlightenment lo mandu tu ani lo senior zirlai tam takin don ngei an du ve bok punishment hola general ro pui pathum te an be ma in spiritual crystal tam tak an khol khom angai don ani revok lawa chuan hunting war chu official takin an tran ta a zirlai zongjong chu spiritual light wala tiran ni he hmun hi spiritual bis sak tak takin akhatani spiritual crystal khol khom tam ber top 3 te chuan general ro pui pathum challenge theina tur dikna an hlo chuak don ani ama ero chu challenge a an chaklo chuan an team pumpuin spiritual enlightenment lo man ton theina hun an hlo don ani Mu Chen hian mi zongjong hi hun sanga teleport an ni ti a hria zandu masaber chu luali ani chuti rual chuan luali chuan tu ematran puina nge na au thoma seta a Mu Chen team member pakhat sulingar chu poldangin an lo mana an lo ti du da me kani Mu Chen omna hriat tuin an lo do pa sulingar chuan hlimna taka tuara ma se engma a hriat big lo thua hrila mel ma de chuan thimrim takin tha me en tum ma se an be ma lok hian luali aron thlenga ron chan chuak ta ani an ho tu pa ber hi yaw chuan an in fiam pui me me thua hrila ma se luali chuan a ring lo a thian nu chu thlengman lo se chuan an that nge yang ti a hria chu misual pol chuan luali chu an hual veka Mu Chen a lo kala an ma thing thria akuna khongai na adil chawin an chu tir don ti an soya luali hian zirlai dangte hne na tangin spiritual crystal ala theilo ti a hria an ma ni a be chuan hun a khoral mai mai don ani ma se hmel ma de chuan kalti an du lawa an zuya an be zui zel luali tan chun che ta harsa hlea a chan chu a be let lai hian a thian nu sulingar hlim tur chu a hum himangai ani in be na chatak a chuak zui zela luali hi a chak to hlea an attack zongjong chu ol sam takin a block feka a be let zui bok ma se hi yaw chuan luali chu a hliam taklat mai a hliam satlia lo poison ani tuna chuan poison a taksa alu to awangin luali din hun chu a cheta hlea melma te chuan an hual vek to bok hi yaw chuan a thu soi oi chuan a khongai don ti a soya Mu Chen an lo thlen huna a chhuah don ti a soi bok ma se luali chuan a ngai poimo lowa a beile thu ta puak khuna sa tak siamin rang takin lai hmuna tang chuan a chuaka sulingar chu a tlan bo puita ani melma te chuan an hu zui lowa luali le sulingar de chu puk chunga an in thup ta luali chu a thin rim hle a chan chu melma ten sulingar an mani academia mi nge an sei sak wang le ama an bei wang ani luali hian academy ho tu ten he thil hi an thriat chun shem an ni nge yanga tia luali po hian engwang nge Mu Chen chu mu an du ti angai to bok hi yaw kha an academia heavenly ranking li sa palina ania suzon kha adua ma se suzon khan Mu Chen ngai saknia a hriat awangin Mu Chen hi a hohle ani revak lo nuwa phuk bula chu mi pakhatin thoma ron neya luali chu film khur hle ma se wa nei thak takin Mu Chen alo nia luali in be alo tum tamai chu Mu Chen chuan makati hle chu ta luali a in hliam ti a mu chuan a boi hle a luali chuan antidote pila ei to awangin lungai lo turina hril ma se he hi dot mai ani poison hi ani na taka chuan a hlom hle a taksa ati cheme kani a taksa ati cheme kani chu ta Mu Chen chuan luali te lo beitu chu hi yaw le apol te ani ti a hriat chuan a thin rim hle a Mu Chen chuan he thil hi yaw te ruah hmana sa ani ti a hre ngala luali chuan a thlamuana tuna chuan spiritual enlightenment lo man don phak chu an ngai to ber tur ani atia luali chuan Mu Chen hian he himrem chang poimo tak hi lo se adu ani Mu Chen chuan luali chu akwa a chan chu angai to em wang ani
thangani mei thei ti hrema se hi yo ma chhon tura kalatuma luali taksa poison om pai chuna tur antidote la ka tumani achu mai Mu Chen chuan luali hena chulingar hiam chu uluk takalo enkol turin angen boka mel mate chu ama ngein anga chhon ton ti soin achuak ta chumi hnuwa chuan a sin chu hi yaute omna a in thlaka hi yaw chu a thin rim hlea a chan chu liam tur luali te chu ala hmu lo wangani academy hruai tu te hna an soi chuak meng ti a hlau hle bo chuti lai tak chu Mu Chen chu aran lang thuta aran pe zui ngal atum chu a chiang hle hi yaw hnia luali poison paina tur antidote mu adu ani Mu Chen lo thlen me chuan mel mate chuan kongtin renga tangin an ron pe ta a an hwal vek chung point Mu Chen hian olsam takin an attack zong chu a block fek theya olsam takin a hne bok zilai pakhat chuan spiritual beast chak tak a ko chuaka ma se Mu Chen chuan harsat na omlovin a spear mangin a vai dar ngal veka chirang takani Mu Chen an hi yaw le a polte a bei lai hian luali le hliam tur sulingar te chuan Mu Chen an inthiar film tura a hril chung point pui atum ta ani Mu Chen chuan hi yaw chu antidote chu hlan turin atia ma se hi yaw chu na du lo Mu Chen hna chun a thei chuan tharum hmanga la turin a hrila a soi ang chuan Mu Chen chuan rangdu tukin a char zui ngal ma se hi yaw po hi thil ti thei takania Mu Chen attack na tak chu alo block saka hi yaw chuan engwangin nge Northern Spiritual Academy Bekang Academy hian Mu Chen hum him tumin nasatakin an bei tia zota chuti lai tak chuan Mu Chen chuan hi yaw hian arukin academy dang azom ti a hret chuak zui bok academy hruai tu ten an hriat chu chuan no chu ani nge yang ti asoi ma se hi yaw chuan asoi chu angai saklo Mu Chen chu a bei le a tuna chuan Bekang Academy chu academy ro pui panga zinga a chaklo ber ni in asoi chu wang chuan academy dang ain resource adong claim zokani chu wang chuan hlok na tam zok mu tumin azomani ti asoi hi yaw chuan bei pa in cultivator chuan an chak thei dan tur chau an ngai thua tur ani ati boka academy ming that na hum him an tumna chu anui zat hle bok Northern Haven Spiritual Academy klak china chan chu an dan hluilu tuk an hman reng wanga ni ti asoi Mu Chen chuan athu sei chu angai saklawa a bei zui vele a hi yaw hian a technique chak ber zinga mi a hmang ta a Mu Chen chu leilama a tla a slash attack chak tak chuan Mu Chen chu suzuin a force chu ana rem hle chuti lai tak chuan luali le sulingar te chu an ron thleng ve chi a luali chuan Mu Chen chu angai tu hle ma se Mu Chen chu hliam tur lawin alo ding renga hi yaw laka a thin rim hle a an academy ngai po a phatsan wang ani Mu Chen chuan thunder body technique chu activate ta a chu mu chuan hi yaw chu amang ang hle an academy number 1 senkang sen point he technique hi athiam theilo engtin nge Mu Chen hian a man thei ti a hra thiam lo ani thunder god body hi a chak hle ti chu rin thei ani hi yaw chuan pans tam tak pe in a hnek zot zota ma se chu chuan omzia pakhat ma anei lo Mu Chen chu ading top ringota chumi hnuwa Mu Chen chuan ka hunani ve ta ti in a hmaya na lutuk tak main a hnek ta sia mai hlutuk tak mai a thlok von maya Mu Chen chuan rang taka zuin a sei sa zui hrep bok heti la hian sulingar chu alo phur hle a he technique mang hian Mu Chen hian olsam takin hi yaw a hne nge ya ring hi yaw hian Mu Chen a thunder god body hi ala fam kim lo ti a hria chu wangin chakna chance ala nei yang ti ringin divine crane technique amang ve ta a spiritual beast ranking lisa somni parukna spiritual beast chu a ko chuaka ma se Mu Chen chuan a hlau ther telo ama po chuan a jiu yu bird reng som pakhat na chu a ko chuak ve ngala chung an spiritual beast ta chu in su in pok na lutuk tak me a chuak zui ngal chu pok ina a ngonga re nu chuan Mu Chen chuan hi yaw chu alo ram pet ran to a hi yaw chu a tlom chiang hle chuta a top nan ti in pans na lutuk tak mai a pe zui le a episode chu heta hian a top ta ani